Foina hian primary department ten Zirlai somni pahni na BIAK in ṭawngṭaina hmun tih kan zir dawn ani. BIAK in a in ṭawngṭai ngayem ani le chung in khom in nei ngayem. Ole chung kotan mani in hi pathian BIAK na hmun ani thei tho maya chuta chuan hlate kan sa in kan ṭawngṭai theya pathian thu te pawh kan soi thei bawk ani. Voina hian mi ten pathian an BIAK na hmun chanchin kan zirin kan ngai thla dawn ani. Man lain laro pui tak Solomona a oma khovela lal zong zonga hian Solomona chu a fing berani. Apa Davida kha laro pui tak ani boka. Pathian thu oi tak an ni. Solomona chuan pathian BIAK na turin temple ro pui takasa a chu Jerusalem khopuya a oma. He temple hi rei takan sa a an han sakzo meu chuan kumtam takaliam manani. Chutiang in ro pui tak an sakzo chuan mi puite an hlim ema. Temple bula chuan mi pui sang tam tak an local khoma. An lalber Solomona chu tempula chuan a locala mi pui lam hoin a ching chi a. Van lam hoin ban a parboka. Pathian BIAK na tur temple ro pui takan neya wang chuan lom thu a soyani. Chu temple chu mi zong zongin pathian an BIAK na tur le an mang an hun po a ama an au na turatan a hlan ta ani. Pathian po in a ompuya a ṭawngṭai te chu a hria a. Chumi entir na tur chuan chhum a ron zinga. Temple hmun thiang hlim chu chhum varin a ron khu tamup mai ani. Temple an hlan hnu fe kum tam taka po mi te chu pathian beturin an lo lakal thin ani. BIAK in chu pathian ring tu te ṭawngṭai na hmun ani awangin an ngai hlu ema. Iswa pian ma deuh khan Peter le putar nu pa hi an oma fa an nei thei lava fa an ot em china mi fa te an poma an duat thei hle ani. Naupang du zong thil an hmu te hian fa chu neila kan han le sak tur an ti china. Nikhat chu putar chu BIAK ina akala. Pathian hena fa adila. Pathian ina lo khongai te ema fapa pek atiam ta ani. Nakina chuan fapa du omzet mai hi an nei ta a. Chu pathian zol nei ro pui tak Zohana an ti kha alo ni ta ani. Farisai in sha em. Man lai chuan farisai an om china chung mi te chu pathian ngai sak mi sa khodan zom kim thlep tura in vong fel an ni a. Pathian tan na an thok na sa ema sa kholama chuan mi poimo berte an ni. Chung hun lai chuan chia khon tu an om boka an ni chu sumdong tele mitin hne na sarkar ta na leiman khon tu an ni a. Sarkarin lak tur ati aya tam himi hne na poisa te an lak sak china chuwang chuan mi in an ho ema mi swal an ti a chiana tan po an du lawani. Nikhat chu BIAK ina farisai le chia khon tu chu an ṭawngṭai ruala. Farisai chuan pathian hne na a felzia a shil mola. Chutianga mi fel bik ani awang chuan lom thu te a soyani. Van lam hoin ring takin a ṭawngṭaya. Pathian midang anga hlep ru te fel lo te uire te kani lo awang le he chia khon tu ang po hi kani lo awangin kalome. Chokar khata pianga cho voi hni ka ngei china kaneya piang soma pakhat ka pechin ati a ma se chapo taka a ṭawngṭai awangin pathian in a ṭawngṭai na chu apom lawani. Chia khon tu ero chu a ṭawngṭai lain van lampo a en ngam lava leilam a bi tlata a swal awangin pathian a za a swal zia a in shiatin a in chhira a om a chuma pathian hne na toite in a ṭawngṭaya. Pathian ke mi swal hi mi khongai ro atiringota. Pathian chuan in ngai tlom taka mi swal sim ṭawngṭai na chu angai thla a adil angin angai dam ta a thiam changin in lama a hole ta ani. Pathian chu hmun tina omin kan ṭawngṭai na po a hre thei veka ma se Christian te chu BIAK ina kan ṭawngṭai tur ani a. Kan swal te thupa kan chawi thin tur ani a. Kan thil ti swal te awangin pathian hne na ngai dam po kan dil fo tur ani. BIAK in hi a hne na kan ṭawngṭai na hmunatan pathian in a du a chutianga ta na sak chu ani. Tuna ri chuan BIAK ina kan in khom thei lava
kan in khom thei le ve le chuan biak ina in khom te tong trai te kan ti le don nia thuvon marka bungsom pakhat changsom pasari ka in chu nam tin tan tong trai na in an ti ang ti ziak ani lovem ni